ole voina chuan furlai hian saron hin tinin om thin re reng kan lo soi ve le anga he in hmuang hianin ka saron te hi helaya ka da veranda ka da kum tluan hi chu an hna pawh hi a tawih tam lowa a tla tur ang ang chu a tla tho a khu in hmu anga hei hi kerela white ania hei hi kerela deep purple ang kha ania chuan hei hi kerela purple dal ang kha ni ta ni chuanin hei in hmunga a hna hi an tla kawng ve mul lo nih hi maw chuanin outdoor ka dah ho erawh chu hetian engmah a chung nei lo pawnah ruah fur tluan a tuar ho chu in hmuang hian an kawlh fur mai a hei an hmuh nawm lo em em a saron hi fur lai hi chuan an hmel chhiat ber lai ka ti thin a hnok ti tu tan phei chuan hnok chancang te pawh hi chancang ve a hnok ve nih chu mase hei fur ruah tui te han phai tana a han tlem tan deuha hei in hmuang hian a rawn chawr ve sep sep anih chu maw thenkhat chuan ka saron te an thi dawn emawni a hna a tla kawlh veka in lo ti thin a masengin a then chu thi chu an awm ve zeuh zeuh thin anih chu maw awmziah chuan mani ka video siam pawh khan ka sawi tho a in saron te kha furah chuan a thui zualpui tih tawi nana in kat bak kha chu kungpui kha chu kat vak su ka tih kha maw kha kha chan chu furah hian ruah a tam em em a an thih pui ve thin ni chu a hna pawh balangai lo ka tih kha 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 ni ta ni chan chu kan balangai lo khan ruah tui khan a rawn ti tawi a an tla ve thin ni chu chuan heng hi outdoor ka dah ho chu an ni a khuin hmuang hian an tla kawlh fer fur ani chu ase chuanin thil pakhat pawimawh ve leh deuh chu hei hi continuous lutuk a ruah in an nan ani a chuan a lei hi a lo muk deuh bawk ani ang tui kha tlim lo tling thei a kha kha a thih pui tlat mai a hi tur furah hian maw chuang chuanin kan saron te hi a lei kan hman te hi muk lutuk lo mahse lei thawl heng hung hi chu an neih chuang lo maw chuang chuan hei hi chu a thi ve tukumin chu ka sun ve tlat a sun lo kan tum te lul nen ni kuma han ka sun meh lo a saron hi chan chu greenhouse ah te ka in dah lut nasa kumin pawh fur ruah tui hi kan nan tir nasa let tuka hei helai te hian a then fur ah tui nan nan let tuk ho kha ka khawng ai dewa veranda lampangah han ka suan lut a khu an kawlh fur mai a chuan hei a rawn chawr leh ṭan tawh dawn ani chu maw tunah hianin vuahin hi august ni som nih leh ro ka theng hil vuahin hi august ni engzat nge mete vuahin hi august ni engzat nge ma vuahin hi ni engzat mo 16 mo mete skuli kal lo mete vuahin hi min han thrit lok te min lo en chiang la Sri Lanka sik mo a vuahin te hi vuahin chu skula kal lo a ni vuahin ni engzat mo 16 mo vuahin hi august 16 ani a vuahin te khan lo hret chat a chuan august ni ruk ani a fur hi ruah tui tam dan hi a nep tawh deuh ta chuwang chuan hetia ruah ina an nan tlak vek an hna te a han kawlh fer fur hnuah hian ruah tui kha a han hul tanah khan ania lei tha te pawh kan pek kha video ah khan ka sawi tho a chan chu then chuan ni kum hmasa ah khanin fur lai tih par hi ka chak lut tuk khanin lei tha ka pe chiam mai a ka saron te hi pot sawm chuang reng kha ka sun ani chu chan chu an la note te te khan la ni a then kha a kung an la no hlawma zung kha an la kaih thui lo ni chu maw awmziah chuan khatia lei tha ka han pek a ro in han nan vakah khan a zung kha al khan a chiah hnet a lutuka tui hak pa lei tha over pa khan an thih pui ta ni chu khata tang khan fur a hi chuan tih par hi ka tum lo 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 a tihian an om hian ka om tira a then a fu ruah nan lo ho kha chu par kha chu an par ve pheuh pheuh in chung lamah khian hei hnuai lampang a ruah a ful a nan ho ti mai ang ruah ina a ful a nan ho chu an hna a kawlh fur nih sa maw chuwang chuanin furah hi chuanin in saron te kha a hna lo bal lo ula in kat a hmawr te te in kat tawi bak kha chu lei tha pawh lo pe duh su ka tih na chan chu ema experience atangin saron ka in chan nual tawh awangin chuanin fur
ruột tùy ho zual hin om le ta saron ah hian foreign ho hian an hoi me ma foreign var phi chu ke chu for hian hoi hnih min nan chhiat sak to a lei pawh kan lei le lo foreign var lian hi mo ka nei to lo tu na an thi du tu ka chu chu ni chu fura chuan saron te kha kan kat po in kat nat lu tuk lo tur ania an hna po balangai lo a lei tha po ka pe ngai lo heti hi ni hi kan saron po chuwang chuan lo hlau thawng lo ula an thil awang in saron te kha kolh fur ma se chu chu ka lo sawi ve le lawk ani e